Awle hei Manipur leh Mizoram state boundary chu kan han thleng ta a helai hmunah hian IR battalion te leh Assam rifle te an lo awm a tin hei IR battalion ah pawh Pur inspector ram hmuna ih ani hian ani ho in helai hmun an awm a ah zawhna kan zawt thei chiang em kan ti e thei teh reng e lo tia hei fel khawp mai kan lawm khawp mai a zawhna kan han zawt ang a Pu Ramhlun chibai ih hei eng nge Helai hmunah hian engtik atanga duty nge in nih tawh tih kha a sawi mai thei em? Keimahni bik tak hi chu January thla chanve bawr vel atang khan kan nia maw? A hma atang a hma hi chuanin kan thiante duty chu thla kua vel an awm tawh a nia. Chuan mi engzah nge duty tunah hian awm mek cheu tih kha? Tunah hian mi 13 duty thei chu kan awm. Chuanin. Hei motor vei vak hi tam ropui mai sia chhun zan zawmin engtin nge zanah te hian a tam viau em tih te ang te kha an vei vah an vei vah dan vel emaw kha kawngah in min han hrilh leh lawk teh. Umm motor vei vak hian tam khawp mai a tilai hi chhun leh zan hi a chawl lo tluk deuh thaw hi nia nikhatah hian a tam zual chang phei chuanin a chho lam za chuang za 20 bawr te a chhuk lam za 20 bawr. Khatiang te kha nia chhun leh zan hian an tlan chawl lo tluk a ni e. A lawm awm e nih chuan in hah hle dawn a a nia tin helai hi boundary state boundary nih vangin a pawimawh em em mai a ih pur kan chawhna kan chawhna te a ni a tin ah thil eng emaw contraband thil emaw smuggling lam emaw khatiang ang thil kaihhnawih. Ih Mizoram chhunga atanga chhuak emaw tin Manipur state atanga lo lut ang chi te ang te kha eng emaw han man te in nei tawh em tih kha kan zawt lawk thin. Umm ka han awm atang chenah hi chuanin chutiang man emaw khatiang han hmuh kha kan la nei rih lo a ni. Aw a lawmawm hle mai umm ah tichuan helai hmunah hian ih Assam Rifle saw nen sawn in duty eng nge an ni nen hian in in combine combination a tha em tih vel kha kan zawt leh lawk. Aw combination tha e thawh ho na tha tak nen tuna kan duty ho mek a ni. Awle a lawmawm e aw kha Pu Ramhluna chungah kan lawm hle mai ih. Kha kha tih zawng kha kan zawh theih chu lo ni mai se la thlir tute in zavai chungah kan lawm a min lo share sak a min lo like sak a min lo subscribe vek tur chauhin inkhawngaihin a ka rawn dil cheu a ni e kan lawm e. Awle engkim a ral te colony channel thlir tute zawng zawng chi beih ule tunah hianin Manipur leh ehh Mizoram state inrina boundary maw ah chuan ka awm a hei a boundary min siam sak tu hi tuivai lui hi a ni ta tuivai lui tin a luang thla a a la fim khawp mai hei umm hemi saw ti lam ral leh lam saw a sawn Assam rifle te an inkhuar a ih tikhan helam ka awmna lam ral leh lam lam hi Manipur state chu a lo ni ta a aw chung chu hei. Kan vlog zuai zuai anga umm tihian Manipur state ah tunah hian kan kal mek a ni hei helam kawng hi Manipur state a ni tawh a ni pawh kawng tha tak mai an nei a changkang khawp mai a helai kawng phei velah te sawn an metal chho vek tawh a ni umm ah sorkar hianin lei lei vel te hi lak an phal an rem ti chiah lo va chuvang chuan ah hemi state boundary a inrinah hian lei lian tak mai a awm a chu erawh chu kan la thei dawh lo tlat mai a min lo hriat thiam a ngai a thiltu ten hei tunah hian Manipur state lam atanga tlan na aw. Ah kawngah kan kal mek a lai khuan khu tui vai lui kha a luang ta a ni aw hei hi tui vai lui kha a ni ta a umm ah tui vai ram leilung hi a hausa a balu te a tha em em mai a chu chu hei ti hian khawl hmangin khu khung khung li chhung ami khu tikhuan pipe in an hip chhuak a. Tain motor ah hian tikhan an chhung ta a balu tha tak tak mai kha a chhuak ta a ni umm chutiang chuan nitin mai hian tian balu te pawh put thin a ni a tui vai balu hi chu a tha bik khawp mai aw boundary tawh. tumin chu chu kan sawi tel zawk duh a ni. Aw le lui tak tak kan thleng thla dawn e. Tunah hian ka awmna hi Manipur state a ni tawh a, Tuivai heti lam kha Tuivai atanga ka awmna heti lam ah ka awmna lam hi Manipur ah state a nia chuan khi lam chhak lam Tuivai chhak lam thung khi ah Mizoram state a ni. Aw lui hi nuam a sangha te an man nasa viau thin a ni. Aw chuan khi khi ti lai te khi aw tuila tuila chhuah a ni a hei ti hian a ti lai te khian a rawn chhuak a umm tuila luiah pawh khian nghalim te nghahrah te aw an man nasa thin a amaherawh chu yma ten ram an hum halh a an inthlah pun lai te hi chuanin len den tak ngial pawh engmah an phal lo thin a chu chu a tha khawp mai a len den an phal hunah tikhan mitin tan ei khawp te an lo thar an lo thar chhuak a lui khi an lo thar chhuak a tin inhlawh nan te pawisa nih nan te aw chhungkaw chawm nan te tikhan then chuan an hmang bawk a ni amaherawh chu a hun loh ah chuan. Tuman an khawih ngai lo a hunah chauh a hun an siam an phal chinah chiah tikhan ti ni ta a ni. Aw khami chin kha hei tuivai boundary chu a ni ta mai a, aw khi lam khi Manipur kan tih tawh kha khi khi lam khi umm khing ram te khi Manipur ram kha a ni vek tawh mai a, hei tuivai hi tian khitah a luang chho a maw umm. Khati zawng kha hemi tui vai biak ah chuan kan vlog theih lo ni ta mai se chuan khilai duty te khi IR duty te khi tawi te han kawm te pawh kan duh mai thei a chung te pawh chu aw kan han sawi tel duh a ni e. Awle heti hian tunah chuan Mizoram lamah kan awm leh ta a sawi sawn kan Mizoram sipai te umm IR battalion tha tak tak te an lo ding a aw an ni saw eng nge zawhna te kan han zawt chin anga zang an lo entry tawh tih te pawh aw hei duty te an awm a hei bathroom an ni an bathroom hian toilet te a awm kim thlap a ni ah chuan hei valpuia valpui in tha maw umm enge a hahthlak em duty aw aw he khai ram tan a inthawhna te lawmawm khawp mai khi lam khi Assam rifle ho aw. Umm khi lam khi aw nia Assam rifle ho awmna a ni a hei khi generator nen an khawsa rup mai aw an changtlung hmel khawp mai a chuan umm helai boundary ah hian eng emaw thil awm thei laka venhim hna umm nasa taka thawk tu te an ni a tin hei Mizoram IR battalion te nen tangkawpin lah hian an lo duty ta a ni a. Awle pui khawp mai.